Thil tak tak ngaihtuah a hun. Ziaktu Sangte Ronald. Luka bung kua chang 23 leh 24. Tin, amah a vekin mi zawng zawng hnenah tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hreawm pawisa lovin nitin a kraws pu in mi zui rawh se. Tu pawh a nun humhim duh apiangin a chan anga, tu pawh keimah avanga a nun chan apiangin chumi ngei chuan a humhim ang. Sual avangin kan tuar thin, enge min thlen zui thin le? Engmah hi kan thatpui a awm ngai reng reng si lova, sual bum hian kan la awm lui tlat dawn em ni? Reilo te nawmna uma chatuan nunna han hloh phah thak tura buma kan awm hian tunge lawm ang? Setana hian min nuih zat em em chung hian hremhmunah min hnuk lut nghauh nghauh nitin chu a nih hi maw? Khawvel hian hremhmun han kal phahna tur khawpa hlu nuam leh ropui engmah a chhawp chhuak thei lo. Bumna avang hian reilo te nawmna kan um thin hi kan dam chhung daih tur ang mai hian min ngaihtir thin hi a ang a. Keimahni ngei pawh kan upa zel a, kan hriselna te a lo pan ve tial tial bawk nen. Dam chhung pawh a tawi teh reng nen hian thih hnihna a kal tur ringawta hun hman hi a hun tawh lo a ni. Eng ang pawha thil ti thei leh ropui ni mah ila, he leia kan awm chhung hi chuan buaina hi kan tawk lo bik ngai dawn lo. Khawvel a puma neih pawhin awmzia a neih loh laia duh duh dana han tal tur hian kan neih pawn a tlin lovin kan hriselna pawh hian theih chin a nei leh zel thin chu a ni si a. Chutiang ngawt kan nih a, hremhmun hma bak bawka awm tur hi chuan i a duh tawh lo teh ang u. Lal Isua Krista khawvel chhandamtu kuta tluk luh hi a tha berin kan tih tur reng pawh a ni. Amah lovin nun kan nei miah si lo. Nunna nei tawh lo leh thi mai kan nih lai khan Krista ah chuan nunna thar pekin kan lo awm tawh. Mahse, sual buma awm vang te leh kan rin lohna avang hian khawvel mite angin kan la awm ta tho thin a nih hi. Krista avanga kan tawrh hreh chuan sual vang hian kan tuar tho dawn a, a sawp a nasa zawk zel bawk ang. Kan hreawm hlauh luatah leh nawm kan tum luatah hian kan hreawm zualna tur kawng kan siam mai mai zawk thin a nih hi. Kan dam chhung tawitea Lalpa avanga kan hreawm nep tak hi chuan ropuina nasa tak min siam nasa telh telh zawk a ni si a. Suala awma kan tawrhna hi chuan a aia hreawm Chhun leh zan chawl lova chatuana hremna min thlen dawn a ni. Sual kalsanin Krista Isua ah thiam changin i lo awm ang u. Luka bung kua chang 25 leh 26. Mi in khawvel hi a pumin nei sela, intiboralin emaw intichhe si sela, a tan enge sawt ang? Tu pawh keimah leh ka thu zahpui apiang mihring fapa hian ama ropuina nen, A pa ropuina nen, a van tirh koh thianghlim te ropuina nena a lo kal hunah chuan chumi chu a rawn zahpui ang. Lalpan malsawm cheu rawh se.